dampui ngu huai bung somle pasari na thangpui te unau chuan malam an pan ve chet zela anau chu akai hlaka an tan chuan khothlang lam ain khochak lam chu ahim zokin an hria ani thlamawng taka an kal nak lai chuan an hnung deuh fea thinrim in hro sari le tlan buan thawm chu hria in rang takin anau chu kong thlang lama anu thlador tora nim han phen mai tur nim buk tha phen tur mela hoikwal ruain chulai hmun chu a chheng chhia in lungkhok rok mun ania ma se lunglian tham hanbel mai tur ero chu aum hau lo mai thom la chu a hnai to viau mai sia ama chau chu ni se a boilo anau chu ven him angai ti hria in anau kai pai chung zel chuan oi pang lungkhok rok zet chu an zo thlara thangpui chuan anau thurun tur chu zongin a han hoi kol ruaya chuta le an kalpel to na lam lungmun intana lulama sapokwa ni om tak chu a han muta a manmo zet chuan chulam pan chuan anau chu akai le ta dor tor mai an khurum hun an thleng fel man tia chuan thom chu an chung zona chuan an thrazui ngal sata anau chu khura chuan anam lutin nimbuk phena chuan a thutaran maya chung an mani tu te chuan an ron man lo nge an na pia lama chuan thom chu ari pheita zel maya samthang khowal rual te chuan an pasal tha thang reitel tuk chu an ngai a tha to lo hle mai wanji ka tha tuma unta kha ania a thui ta viau em niang ti in an valupa kol chhona chuan tlangwal panga chu an pasal tha ro thap zet mai le palian set chu tholai waw fula mi panau pang kutwarin athitlo rengani ti chu rin ngai na po an chekher omlove sat bunga pa ro thaple chak soi chu chutimaya no pang kutwara thitlo reng tur chuan tu man an ring phameu lowang chutia an pasal tha chin setura an kalta chuan thlawma chu lut thutin tholai chungte chu an han mel kola thom riwa an hriat mai lo awang chuan chulai chhevel le waw fu te chu an han pangkwal chung sunga ma se thom chu are ngai chuan alare tlok mai lo top beran thlen chuan tholai chunga thisen far khang lam to dukrai mai mu in thisen far dang a umial takin ti in an chui zela mun then kata chuan thisen bode unei te chu an mu boka waw sul an han thlen chuan an han hoi kol thuaka thanglam lo mong thlen ma dewa chuan an pasal tha chu sai sirin ngong portuam hian alo tureng maya tin an hnung lama tang chuan chhunti hriat tak hian thingtang ro morzum hi alo burung mai boka aral thuam chu pakhat ma hmu tur a lo wang chuan wanji ka chuan aral thuam lo to chu alalet le ngain wanji ka zui chu an tum ta zoka ma se khoilam nge wanji ka chuan apanang khua chuan alu nge ringin an thian te omnalam chuan an han let ta a an valupa hmena chuan an thil hmu le wanji ka an hmu lo thu an han soi chuan liam na satak atuar to a khoi lai emo chuan atulum thowang kan ti to kha engtin nge an basal tha chu tha thei zok ti in angai tu na chu akal thui kher mai khochung lam chu an panta a chung ho chu an han hoi zaw deuh hlek nei se chuan wanji ka ruang chu an hmu ni mai tur an kho hoi atoi deuh chu ni e khua an lu ma an tha to wan helale thangloi te lu chu lakma sak phota wanji ka chu an tum le ta a lupahni la tur ngot chuan tam tak kal ngai hek lo le balupa chuan tlangwal panga chu athir ta a thangloi te an ka thluk na lai an thlen chuan ruang mutur alo reng lo mai le hrilhai tak chuan an hoi tamaya
rang taka tlan let le in an thian te bula thil omzia an han soi chuan valu pa chuan oi har ti mel se thian kan ka thluk ngei kha tran pui tu an nei ni lo mo ti te chuan ngai dan a han siam ngota tin chulai a chuan ti sen farkhat po mu tur om hau lo thu te le tlangwal ten an han soi chuan mak an ti le zual hle mai eng poni se atam zok kan ni a kho a chuan an lut nge lut lo i thi thlai phut mai tiang ti in an valu pa chuan rot na han siam ta a khua an lu chuan in tin mai chu an lu chuat ta veka tual zo mai taka in pakhata chuan pitar le putar ruang uluk taka puan khua lo om an hmu chuan ngai dan an siam thiam tamaya indang te chu lut zelin veng thanglam in pakhata chuan mei laling thilek lek to an hmu chuan khua hian dam suak chuan om nge ni chuti ni lo se zong thuk mai vam tur om to hau lowang chuti lai chuan dam thang kho ho chet phungvel chu nimpikar thang chuan van hel le thang loe chuan an lo thir renga a u te in chunga an tap re em awang chuan mu an le nge ani a ring ta a chuti lai chuan in chung atang chuan mi som rol vel chu in chung atang chuan chuakin vanji ka te in chak mol atang chuan mi som vel che chu vanji ka te in lampan chuan an kal tang hau boka an ho to pa in akut a phar kwal vel dan atang chuan soi anei nge ti chu an ba re thei maya chuta mun hnia in thenin mun khatami te chuan mar lampanin mun hne mi te chuan chim lam kong zo in anin then ta ani van hela chuan tunge atum le o a u kha aladam em niang nge a u fa te zok niang khochung en thatu te chuan thom an thriat zui lo wang chuan khua chuan an om to lo ani ringin ngai tha faran chuan an toma thing leng chuan an mu thluta lopa van hela le thang loi te chuan silai rik ruala van ji ka hlom nok le an hu te ding lam hnuai chia silai muluna an hmu chuan zuang hal torin chuti rual chuan silai aron pok ngal thot renga van hela dar velam chu thip ngal sokin bok khop chuan atlu zoi ngal thora chuti rual chuan thangloi bek ding lam chu silai mu chuan a thoi ngal fo bok avun sia khem lak atang chuan thisen heron nam triama chuti lai chuan van ji ka chu theilowa tho train an kho thlong hmalam a pai khat thom chu an thezuya zui ve mai an tum lai chuan umang ti thom a hriat ta ka wang chuan chelawa mu in a thider tangot mai ani thitoria ka an ngai nge ni an tan liam sunga an tlan pa an silai le sempuite an lak sak ve wang chuan manrua nei to heklo le mel malam an liam hnu a chuan rang tak chuan an kholhui lam panin sakthei ang per chuan a tlan zui ta ani ma se kho a han lu chuan an thil hmu chu an rin lok ang chi ani wang chuan makpo an ti san lo ram chuak tura an kal liam hnu lok khan an khoral tlang dung zo an tum khania an kumin lo zaw zone an thlen lai chuan kho chung zona me khu chu hmu in an tlan le ta kha an thlo makong kor rom rai dap mai an thlena a u van ji kha mel ma ten silain an kap thlo ania chung thil thleng thin rem thak tak mai ngai toilet neu chunga an tomna hnim buk sula an mudar tar lai chuan trong thom an thele da thut mai rang taka tho thuain an tomna thanglam mai mi pahnih silai ne na lo thudar tar an hmu chuan an hoi fata thingbung thadeu an hmu chuan zoi muang chuan chumi te pahnih omna lam chu an pandun ta thangluai chuan a hlap nuam tok vela hla nimbuk phena thut lai chuan van hela chu awamela van helama chu ladeu ma se du to ka chet nan chuan a thlan om tho ti hria in thangluai chu ading ta thut maya a mozona mi lu chu han hlap heng maya chuti rual che chuan van hela po chu dok chuak ve ngal sokin thangluai kok thluk lo pa zok shrok bok zona tak mai chuan han hlap hek mai boka
sok bok khal chia vua ani boka re tal man lo mang ang mel taka atal ai nuwa chuan azal zui taria ria zan chu athim hle a thangpui chuan an tomna saput kwa chu tlema hanti faibel nu chuan an ei tur ken apa sakhika rep ang apai chu me chuan han ro a ti chuan tui thola tui siknen chuan a han thial chat chata khwa chu athim tana ni mai to apate te kha an thi vengem ti chu thangpui chuan ngai tu ro rova anaw chu amal chunga chuan koimu in re paklova chuan tui tak mai chuan an muhil te sia thimtin tantir vel lai chuan thangpui chu har lol mai khwa chu a eng deuh rei ruai to boka chaklang dung an zo chuan an mel ma tenen in to chil a hla em awang chuan tlang dunga kal to lova chuan hnuai lam kordung sel chu an zo ta a thui tak an kal hnu chuan ton vela chuan a u karila tram ate chok phong moya luite luang ker chu panin an sarep chu thangpui chuan a han ro lum ve nel nuala tui siknen pok chuan an lem liam vele ta noka thangpui chuan anaw chu kain a chang le han pole ria ngothim cha tak le pik tak te chu ton selin thangpui te unaw chu an chaw to hle mai thingbuklim hnuaya chuan han chola chuti lai chuan an chaklang dung atanga thil phezau chu hmu in anaw chu kai luka chak zet chuan atlan puite dor tor mai chuti lai chuan an hnunglama chuan tlan thom le nim ton de sun thom chu an thezui ngal sat boka chutia thaphang taka an tlan lai chuan ton vela chu in palin kong thlang ko bung futa chuan ain bang liam tamai ngai tuna sen manani to hekole thangpui po chu anaw liam na lama chuan zuang thlave top maya anaw chu ruizam kara chuan lo tangin rem ang reng zet chuan ko sung lama chuan amu phardar maya anaw umna lama chuan tol chavin kong hnuaya chuan thingzung in waitang ran chung chuan an mani du thom chu han ngai tlatarana nim ron che phei loi le hati hriat tak maya thohom homri a hriat chuan chemia lo chuan an lo ngai thlakar maya pakhat chuan no pang mai an ni kha an ngai to lo kan eng poima an soi hle nem ilet san tong u an ti thom chu an theta a pakhat chuan khoi khuange an ni ti hriat kan du lom alo ti thoya ama sami chuan engatan mo alo ti thoya chupa chuan kan thatang han ti bung ngata chang zui du tolovin an ngoi santa a kordung zo a chungmi ten thangpuite an zui lai chuan thangpuite unaw ve thung chuan chulai an chung khama chuan lon chhovin tlang dunga chuan an kalta zoka khoilam nge an pandon shelo ma sela khongai tu an ton fumial takin ti in an malam kong saklang dung su an han zo sela ma se khwa an hmu po chuan an lu du chuang lovin puk an hmu rem chana piang a chuan rianan le chulnan an hmang mai thina ni ton vela chu mituitling pam hian abai saya thangpuyan chu a han hmu chuan a han ena anaw ke chuan a in suina khan alo ul reng chu ni in puka chuan mutirin a kavung al chu ponin a han tuam sakta a engchen nge an kalto po shelova kalmop mop ani wang chuan ko engzat chiang an pelto ti po an hreshan lo zi taka thovin anaw chu akal thayam ti han sota anaw chu abaita au mai pon chu la chuakin anaw chu apota a thui fak lo an kal le hnuwa chuan rom zol pharzau sethi an pota lol mai rom zol zau phardoi mai chu achan vevel an zo man tia chuan nim kar tang chuan an hmel thiat ngai mialo mi paruk lai mai chu ron zuang suakin an hual bet chu ani tamai chu mi te zinga papakhat chuan thangpuya silai ken lai chu an phithlak sak mai chu a han tuma ma se thangpui chuan alo thla du bi khau lo mai chupa melding ngar chung chuan kapa silai ani hi alo ti chang ve fak maya
ma ding chuan iwa hoi sen reuh ve naupang tu tangia ni ti lam ka ngai to lo ka du chu ka nei mai thin a han ti le a anui zui pa song boka thangpui chuan anaw chu le chuan a han ngat riai riai a he silai hi ila don ni chuan min ma chhona nga yang a han ti chuan an singa pakhat chuan naupang mai ani kha kalsanang u alo ti le a ama mi chuan nang khan min dali tumamo ingam chuan min lo dal ta che atirum ta ul mai ama ding tlangwal chuan zam hau lo chuan kadal don khop mai che mani hausak na chunga midang ta chung tlak sing mi hi kathurol pui khambe tok to e ati ve fak maya chutia soirol chuan an thian te pathum chu an ding rol thatin chu tlangwal chu an ma chon taran maya thangpui sirai lak tum tu pa chuan mindang nge danglo chu ishamayang chu tha chahi kan tim hablo ania a han tile khur khur maya chuti lai chuan an hnunglam phai rong buk phaina tang chuan ingam phot chuan le ti pa chuan aron ding suak ta nunglam chu hoirol thatin an la hmu ngai lo pamel thatak le in khai thar mai an hmu chuan kumlama ani aya o pani ma se achak to kang ti chu atak sa in phiar ru tat awang chuan hairol ani lo chuti lai chuan an zinga pakhat chuan kan ti tura tuman min lo dang su he kan buaina hian ilo in rol ve na tur aum lo ve alo ti ram ve muka chuti rual chuan an ma ading sem chu thlok fuain chupa tongmek lu chu apel ngal not mai chuta a thian te pani chuan che tho ngalin an chempui chu an phoi dok ve ngal sok boka ma se an tlai hratani an thian pa chu an tha chiang lo ani thang pui thawang hau tu tlangwal chuan a chem chu vom ngal sokin a thian pa ngonga chuan a tum ta thoi maya an mani ron chantu chuan ton vela ke chu alo boi pui le man der to no pangti taka zam velan ake a han me sak chu ana ati in a han ngik pai paya tlangwal chuan thangpui chu a hming a han zota chutia hming anin rilmal mal lai chuan chu tlangwal chuan ka hming chu sang chungnunga kania sam thang khwa kani a han tia thangpui chuan thangpui kania kanaw hi ton vela ania zamzo khwa pasal tha wanji ka pa kan ni e alo ti thoya chu vele sang chungnunga chuan zamzo khwa mo ani ipa thattu kha a han ti man chawa thangpui chuan katha ani alo ti vata chu thu zam velan a hriat chuan makti na meng kok kok mai ani zam velan chung mi pathum te an chena hun a thlen pui hnu chuan thu engemaw chu sang chungnung chu zotin thangpui te unaw an dan te chu han soi zung sunga chuti lai chuan thangpui chuan kanaw hi mindo enkol sakula kan kholama let le ka du ani a han tia han er mai po hian chu no pang chu ala no pang hle ang ti chu a hriat thei chumi phena chuan chu naw mit meng ero chuan hoi senna a chiar thei thung zambela chuan tuna chuan ala hmalu tuk ikum ala naw ma dewe man mo lo tur o taite a han ti dam dapa thangpu ero chu ngoi reng thunga chulai mun sang chungnunga chuan han thek ol zela a mun ma vel chu anuamin bogrok hrim hrim chu a thiang lim em boka ami cheng te mela chuan chulai mun chu a hrisel to kang ti chu hai rual ani lo nikhat chu an ram tuk le tur ena an chena tanga naite pen zan ni leka chuan an ram wa tur chin soi hovin an ding khom lai maya chuti lai chuan tho huam ri ni om takhi an hria an ngoi thap maya tlan lok thomin azui ngal that boka thom lo chhuana lam an han ennak chuan chau thanga chu thikai nuang le chau tak chunga tho huam chuan alo tlan phei chona abianga hliam kau tur le adal le anak thla hliam pheng phung te chu engtin nge aladam pui thei zok haw huna chuan tlan khal patin avapom chota chal thanga chu zoi nokin ni khwa a hrazui talo man mo tak chuan inlam chu an pan pui sok soka reng puin chal thanga an muzet chu
Trenghal thotin atlan phei dor dora ko ngalin kanau ichunga engthil nge mo thengle atita chula ichunga chuan zon lutin khum aya chuan an han mutira ngur pui le reng pui chu phenghal zum sungin rang chungnunga chuan chutia hliam tuar an boi pui mek chu ngun tak hian a han thira chu hliam tuar chu angaina hle ni in a hrange nge ani tin an khosak dana hian mimang ang tam tham tak an pui to thin ti chu hai chi rol ani lo chumi zan chuan chalthanga khwa chu aron sik thana atong vaina sain athu soi in mulo tak tak thok boro dampuya ka kaldon tite ka that don che tite kalunga leng to tite ani noi mai tu emonen chuan anin ti thiam lo nge ani ti chu hriat har salo chalthanga mi tatang chuan mi tuilo luang suak ta zung sung maya ilova hanten vele mi hurnu atita sap sap maya chu thu chuan tu emo tongin aphat sanani chule aliam chuan inzomna anei tlata hriatna chu an nei feka an thin porim tlang hle ani khowar don hmaya chuan chalthanga chu ron tong le in atal but mai mi hurnu kapa kha that hlek su in kut mor point in toktur ani lo tile kapa tholhop hlop chunga aron ti taka chuan thilni phungtur omang chu an the thiam rok mai manmo taka in siamin ngur dola le aral lian a hruain bu chhun kholam pan chuan sat din le chu an tek chuak le don ta ni zamvela chuan thianpa keima zoki kalila thang ma I hruai hnem tok ta e alo ti thoya chuti lai chuan rang chungnu chuan ke hi khatangkai ka ring alo ti ve ta ka chuan ani po an hruai tel ve le ta nge a chalthang ala chu au ruai reng mai box si mingthanga chuan keima zokian ka han en thi thlai ma sadon emni thian ka nga thowa ma se sa tiana ngoimul to chuan lu alo thin khum mak mai si mitenam ho ma ni mishing puite mai zana nei lo khopin ani mo in lo na satti pa chuan aril runa ti hriat tak chuan arum phong thina chu tak chuan sa tian ril ru chu soi lei thei lo khop chuan anani ti anem nget